Chibai vek ule, vawiin hi December ninga 2023 a ni a, inthlanna neih zawh taka sawrkarna siamtu zpm leader Pu Lalduhawma'n an party kal zel dan tur leh hmachhawp an neih a sawi te hi ngaithla dawn ta ila. Zpm Chief Ministerial Candidate Pu Lalduhawma Serchhip bial atanga mla tana thlantlin chuan Niza chhunga an ngaih pawimawh turte chu sorkar thar lak luh nia an puan tur thu a sawi. Mla tan thlantlin a nih hnua thu thar thehdarhtute zawhna chhangin Pu Lalduhawma chuan campaign laiin bial dang a vilpui avangin Serchhip bialah chawlhkar khat tha vel awrh chauh hun a neih thu a sawi a. Kum 2018 leh by-election-ah te Serchhip bialah thlantlin ka ni tawh a, tunah a tum thumna tan Hnehna min chantirtu Serchhip bial mipuite chungah lawmthu ka sawi tak meuh a ni, a ti. Pu Lalduhawma chuan thlantlin a ni chu an party chakna ni lovin bial mipuite chakna vang a nih thu sawiin Opposition mla anga nek behna kara harsa taka kan inenkawl kha vawiinah chuan sorkar chakna nen kan inenkawl ve thei tawh dawn. Kan hmalak dan turte chu kan VC te, NGO hrang hrang te leh party te nen kan la sawi khawm ang, a ti a. Sawihona atanga tul an tih ang angin hma an lak chhoh dawn thu a sawi. Hei hi chu swearing in kan han ti phawt ang a, tah chuan niza chhunga kan priority kan puang chhuak phawt ang. Nia hei vawi thum min thlang tling ta a he bial hianin a hmasa berah Chief Minister ding lai ka khinga a hupur awm hle a, mahse hnehna min pe a, chutah min han disqualify leh a, tah chuanin by election ah na men lovin 50% aia sang hnehna min pe leh a, hei tun tumah hian kan hnehna hi vote sang thum a tling lo deuh a, vote sang hnih zakua 82 niin ka hria a, chutiang khawpa hnehna tum thum min petu he bial mipui chungah hian lawmthu ka sawi a, keini party chakna a ni lova, bial mipuite chakna a ni a, ka lawm tak zet a, opposition mla anga nek behna kara harsa taka kan inenkawl kha vawiinah chuan sorkar chakna nen kan inenkawl ve thei tawh dawn a. Kan hmalak dan tur chu kan VC te, kan NGO hrang hrang te leh party te nen kan la sawi khawm ang a, meeting te kan la nei ang a, chuta thu kan tih ang ang chu hma kan la chho dawn a ni. Zpm leader Pu Lalduhawma chuan mnf in ACDP atanga sem policy sorkar hmasa in an kalpui chu an sorkarah an ti tawp vek dawn tih a sawi a, health care scheme pawh a tha zawk an duangin an thlak dawn tih a sawi bawk. Pu Lalduhawma chuan an sorkarah sem policy chu an ti tawp dawn tih a sawi a, sorkar hmasa nen an kalpui dan a inang dawn lo tih sawiin Tun dinhmunah sorkar budget hmasa an khawm rih a ngaih dawn avangin thil lian tham a la tih theih dawn loh thu sawiin nakuma an policy anga duan budget an pharh hunah erawh thil a danglam dawn a ni, a ti a. Minister tinten department an enkawl dan tur pawh ziakin an nei sa thlap tih sawiin rinawmna thutiam Larsap hnen atanga an lak zawh hnuah sorkarin Niza chhunga an tih tur an puang dawn a, budget puitling nakuma an pharh hunah erawh sorkar kum khat chhunga an tih tur an puang leh dawn tih a sawi bawk. Pu Lalduhawma chuan an sorkar chhan ber chu an manifesto zawrh mipuiten an duh niin a sawi a, Pathian leh mipui zara sorkarna an siam thei chu lawmawm a tih thu sawiin bana kaih policy chu mipuiten an vote chhan ber a nih avangin A tihhlawhtlin chu an hnapui ber a ni dawn tih a sawi. Zpm leader chuan Congress leh mnf ten Mizoram tan theihtawp an lo chhuah tawh thin a, a hun laia Pathian min pekah a pawm tih sawiin thil tam tak Mizoram tan an hnutchhiah thu sawiin hmasawnna ruang am an lo duan tawh te leh thil tam tak hma an lo lak tawh te pawh a awm tih sawiin sorkar hmasa tih a nih avang ringawta hnawl sak emaw tih tawp emaw an tum loh thu a sawi a, ram mamawh a nih chuan a tul leh tha piang chu an chhunzawm zel tur thu a sawi bawk. Pu Lalduhawma chuan mipuiten sorkar tharah chak deuh zawka hmasawn an beisei tih sawiin eirukna laka fihlim hruaitu mipuiin an hmu duh a ti a, hetiang nih tum turin Sorkar kaihhruai chu a pawimawh tih sawiin mipuite beiseina tibeidawngtu nih loh an tum dawn tih a sawi. Zpm leader chuan Zo hnahthlak raltlante chu tu pawh sorkar se a tha thei ang bera enkawl a pawimawh a ti a. Manipur-a mite chu India khua leh tui tho an nih avangin tha taka enkawl an ngai zual tih sawiin Union Home Minister nen an inbiak thu a sawi a. Delhi lamah chhuk vatin sorkar laipui nen inbiakna an nei dawn tih a sawi bawk. Pu Lalduhawma chuan Central atangin bjp te leh Congress ten inbiakna neih hmain thawk dun tur angin an lo sawi thin thu sawiin inbiak pawh awm hmaa an duh dan anga an lo sawi ve chu vote an hmuh theih nana an au hla ah a ngai mai tih sawiin zpm chuan a mala sawrkarna siam an tum tih a sawi bawk. Zpm sawrkarna siam chhan ber nia i hriat min hre thiam. A, kan sawrkar siamna chhan ber chu kan manifesto hi a ni mai a, hei mipuiah kan zuar a, mipuiin chu chu min lo pawm sak a, an lo vote hling a. Keimahni a mihring a mimal ni lovin kan policy hi an vote a a nia, chuvang chuanin Kan hand holding policy te leh thil dang dang kan programme dang te heng tih puitlin hi kan hna ber tur a ni mai. Chu chu min vote chhan berah pawh ka ngai. Enge tunah hianin in i sorkarna in siam hmasak a ti mai ang in priority hmasa ber tur ni ang? Kan priority hi ni za chhung priority kan nei phawt dawn a, chuta kan priority chu swearing in ni ah swearing in zawh ah press meet ah Kan la puang dawn a ni. Tunah hi chuanin lo puan teh chiam pawh a tul ka ti hrih lem lo a. Thu kan lo hriat danin zpm Legislator Party ho hi a tling ho hi tunah Aizawl ah rawn kal khawm niin kan lo hria. Hei hetah hian meeting ah hian zpm hetah government formation tura an hnachelh tur hrang hrang ang te tah hian in rel dawn em? Rel dawn lo ve, inthlan zawh apiang hian a ruling party te leh a dang te pawh a tling tlinga te kha party tin hi legislature party kan din a ngai a, kan kal khawm thin a ni. Chutah chuan leader tur kan thlang thin a, opposition a mite pawhin leader tur an thlan kha a ngai ve vek a. Tichuan, keini pawh Zainah khami thlang tur khan kan kal khawm dawn a. Kan leader tur kha chu keini kal hmangah hi chuan Valupa Council in min thlan sak sa tawh a. Amaherawh chu ram dan kha kan zawm ve ngai a, chutah chuan a formality kha a ni deuh mai a, kan inthlang ve hrim hrim dawn a ni. A ni leh, tunah hian mnf sawrkar ti hian a lo tla ta. Mnf khan an kalpui ber SEDP kha a ni ta. Engtin nge hei hi kan ngaihtuah tawh em? Sem chi reng reng hi chu sem policy kan han tiin a huam chinna hi chu kan ti tawp vek ang. A nih leh health care scheme bik a hi? Health care scheme chu ai thain kan duang mek, kan kalpui ang. Chief Minister i lo ni dawn ta, hetah hian engtin nge Mizoramah hian hei raltlan tam tak an tih, hei Zohnahthlak tam tak an tih hi an awm ta, hetiang tanah hian eng nge sawi tur a ni em tah hian? Hei hi chu politic thil pawh a ni lova, i humanitarian issue a ni a, mihring problem a ni a. A tu pawh sorkar ila a tha thei ang bera kan enkawl kha a ngai a. Tin, Manipur a mite phei chu India citizen ve tho kha an ni a. Burma lam atanga lo kal erawh hi chu refugee an ni lehzual bik a ngai ta ila. Tukinah khan Central Home Minister nen kan inbia a. Tah pawh chuan a rang lama inhmuh kan tum a, chungah te chuan kan la sawi ang chu. Sawrkar thar lak luhnaah hian Chief Minister te emaw North East Chief CM emaw tiang hruaitu hrang hrang ang ho hi eng nge sawm tumna in nei em tiangah hian? A, kan nei lem lo. I mi tihdan tlangpui anga kal ve mai hi a tha berin kan hria a. Amaherawhchu keimah bikah chuan IPS a ka batchmate ho kha A bik takin khati laia UT Cadre an tia mi ho kha tunah hian a special in ka sawm a ni. Mizoramah kum tam tak chung leader pahnih in kan lo kal char char tawh thin a, party pahnih politics in hei tunah a hrang in tunah hei kan kal kan kal dawn a ni a, hetah hian eng nge sawrkar tharah hian mipui te pawn hei kalpung thar an beisei hetah hian eng nge Inhmat eng nge nia, eng eng nge i beisei dan che PM sawrkar a nangma kaihhruaina hnuaia awm turah hian? A thar dawn a, kan system hi a thar dawn a, thil kan kalpui dan hi a inang dawn lo va. Chu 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 tak chu a nia. E, tunah hi chuan tuna sorkar liam tur budget ning nawi hi kan khawm dawn a. Thil tak tak a la tih theih dawn lo va. Nakumah budget session kan neih hunah keimahni budget kan policy anga duan chu chu kan phawrh dawn a. Tunah hian budget siam a hun tawh November thla atang hianin duh ai chuan kan tlai tawh a, amaherawh chu a theih chin chinah Minister tin ten anmahni department an enkawl dan tur hi ziakin kan nei vek a, chumi ang chuan budget pawh hi a theih chin chinah rawn kalpui tan nghal tur a ni a. Tichuan, an ni za chhunga kan tih tur kha kan puang chhuak phawt ang a, budget thar kan neih hnuah kum khat chhunga kan programme, kan calendar tur kan puang leh ang. Central-a Minister hrang hrangte inthlan dawna rawn campaign-ah khan khatah khan an sawi lian ber chu Mizoram sorkar thar turah hian kan tel ve ang tih kha a nia. Hetah hian tunah party mal chung sorkarna insiam ta tunah hian. Kha kha nia kan bjp hruaitute hian an sawi niin a lang a, an ni chuan ni lova Congress President ngei pawhin a sawi a. Hetiang thil hi indawrna leh inbiakna tel lo a sawi ngawt chi a ni lova, thil issue lian tak a ni a, kan hriatpui lo. Thawhhona reng reng chu a thawk ho tura te remtihna a kal tur a ni a, inbiak pawh a awm hma hauh a, khatianga an duh dan anga statement an lo siam kha chu leh an vote an hmuh theihna tur an au lak an ngaihsak ve mai a, mahnia sorkarna lak inzuam lo ten he hei sorkarah kan tel ve tho dawn e, zpm nih kher a tul lo ve an va tihna ah khan kan ngaihsak mai a, keini khap theih a ni lo va, amaherawh chu Pathian leh mipuite zarah a hlangin sorkarna kan siam thei dawn a, chuvang chuanin sorkar siampui kan dap kha a tul lo a ni a tuah te pawh. Hei hun rei tak chhung sorkar an lo chang tawh mnf leh Congress sorkar chu Congress kha sang hi sawmpariat a paithlak an lo ni a, tunah mnf paithlak an lo ni ve leh ta. Hetah hian enge he party pahnih Mizoram party lian pahnih kan lo nih tawh te enge hmuh dan min hrilh thei? Hei chu kan hmuh dan chu kan sawi tawh thin a, an theih tawp an chhuah ve a, tin a hun laia Pathian ruat leh Pathian min pekah pawh kei chuan ka pawm a. Chuvang chuan hna tha tam tak pawh min hnut chhiah a ni. Kan pawng paw dem ngawt lo. Tin, hmasawnna ruangam an lo duan tawh te leh thil kal lai tam tak a awm a. Sorkar hmasa tih a nih avanga a pawng a pui a zuk hnawl sak emaw tih tawp emaw kan tum lo. Kan ram mamawh a nih chuan a tul apiang kha, a tha apiang kha kan chhunzawm zel dawn a. Amaherawh chu kan vote atanga lo lang chu kan ram lo hruai tawhtu party pahnih hi kan khawp kham lo tih chu a lang a. Chuvang chuan sorkarna thar development lamah te chak deuh zawk tur, tin corruption ah te pawh fihlim zawk tur, Mipuiin an mamawh a, chumi tur atana an thlan chu kan niin kan inhria a. Chu mipuite beiseina chu tihhlawhtlin ngei kan tum dawn a, tibeidawngtu nih loh kan tum dawn a ni. Inthlanah hian seat 27 in la, hei hi i beisei ang a ni phai em? Nge i beisei aiin in la tam nge in la tlem? Assessment hi uluk deuhin kan la a, keini chu scientific method hmangin kan campaign a ni. Technical wing te kan nei a, chu chuanin block ah te unit ah te training an neihpui a, ngun thluk takin assessment lak dan tur te pawh tiang chuan kan ti a, party dang hi chuan kan tih anga ti hi an la awm lo reng reng. Chutiang chuan i avangin kan vote hmuh tur zat hi a tlangpui thuin kan chhut lawk thei a, tah chuan harsatna kan nei a. A boruak han en a, min vote tur nia kan ngaih ang chin. Heti zat hi vote kan hmu ang a tia assessment kan siam hi a awm a. Chumi dawt ah leh chiah chuan sum hian kawng ro a su viau a nih chuan a rukin mi engzat nge min lo lei sak kha kan hriat phak lo avangin chu chu a number a zuk dah theih kha a nih ve tawh lo avangin kan assessment ang angah khan heti hi chu kan han beisei chu a ni phawt a, amaherawh chu sum hianin hna a lo thawk a nih chuan kan phak dawn lo a ni. An ti vek a ni, kan unit zawng zawng, kan constituency zawng zawng hianin. Chuti chung chung chuan tuna kan hmuh ang zat vel hi chu hmu tura kan inngai tlangpui a in a inmil tawk viauin keimah ngaihah chuan a ni a. Mimala kan assessment dan te chu a inang lo nuai a, thenkhat chuan 30 chuang an ti a, thenkhat chuan 20 leh tlem an ti ve bawk a. Keimah lo hmuh danah chuan ka rin ang tawk vel a ni a, ka rin ai erawh chuan a tlem hrat a ni. Chumi a tlem hrat na chhan pawh chu bial thenkhat a kan tlakna hi tlem te te tein kan tla a, thil dang a tla kan ni lo, sum avanga tla kan ni tih hi kan chiang a ni. Chu chuanin assessment kan siam laia he sum hi kawngro la su tur a nih chuan kan hisap hi a daw dawn a nia kan tih kha a rawn thlen dik tir ta a ni.